tharang te hi anom nge ya irina achang chuan mi te po anti thai thin nia ihria chuan chu mi tam tak ngai dan chi ani mipui ngai dan sirchian na chuan American mipui za a somli panga hian tharang hi a om nge ni in an nga ya za a somni le pariat phei chuan an mit nge in an hmu ti an soibok kan movie ena ate mu tur atama tharang bu la ani se a om hner nura a thon thu atak nge ya thil thleng kan ti ang reng ngei thak tur a om treu boka mishing nun phung le nun dan vel ma sang ta to han thui let po hian nam le culture tin mai hian hetiang lam thla le tharang chungchang le akai noi hi an lo nei de ovek boka mitam takin a om nge ya ka hmu nge ya lom ti ma sela thla tharang kan ti ang hi a om ti fin fiana a om rengem New York mi Joy Nickel hi paranormal investigator ni in he zona hi kumsom nga chuang chan alo tum to a ama hi a in soidan taka khovela full time lo neya professional science based paranormal investigator chun a in ti a ani hian hetianga tharang case hi engma phu abelle pai then nei lawin chui chu atum dan po nei chuang lawin ani na taka hril fi a thin mi ani a Rilu in hongmi ni in rilu za tak puchungin a chui thina achangin linguistic analysis ri an hriat atanga a chuina te blood pattern analysis kanti ti sen bua vel atangte le psychology lamthlengin engkim he case chui chuana na tangkai tur angjong jong hi chu ani hian manrua ta na mangvek ti thei ani a kumsom nga chunga tharang case za chuang a chuina ani hian tharang hi a om ti rina tur a hmu em ti zona a chan na chuan ani chuan hetiang tharang hi a om nge ani ti fiana tur case pakhat ma ka hmu lo mai baka science thiam na po hian a hmu bik lo ti in a chang ani hetiang tharang lam chuin a thil har save tak pakhat chu mi ten a hran dan an soidan in anglo lutuk thin hi ani ve boka chu chau chu a hrang ti rin na tura evidence chun ani thin bok hi ani a chura tangin le khabu lo tlaringot ta sela a hrang ani anga thalaka thil pherwai lo lang ta sela a hrang kepen ri ka hria thom ka hria lom kongka amaina inkhar hello po hi soibel tur kan theu ome an tv aron ni soi vak ringot ti te an tv ain ona ain off le ringot ti angchi thuna bo ni sela tu emo omve ang mai hian ka hria tuin emo minlo en reng ang hian ka hria ti ang reng le heng ang chi soitur tam tak om thei ome heti ang ghost hunter da hian EMF electromagnetic field meter kan ti ang chi electromagnetic field lo te na tur ang te kha an keng tel thina he hi chan chu thrang te hian EM field te hi alo ti dang lam theini arin wang ani a ma sela hetiang nen po hian engma fin fi na tur science lamatang chuan an hulem lo ani ma sela chumi ani wang ringa chuan hetia thla ka mu thrang ka mu an ti hian dot an soi ti na ani kher lo theibok a chan chu hetiang paranormal experience kan tiang hi a hril fiana thatak mai siam ani a pakhana chu infrasound kan tiang hi ni in chu mishigin ri kan hriat thei aya niam 20 hertz borvel nuai lampanga ri hi ani a hetiang infrasound te hi thil tam takin asiam chuak theya chu zinga chuan khodur le khochia kan ti te humpback whale kan tiang chi te le heng kan khol thil man atang te po hian ani a zirmi ten an zirna chuan hetiang infrasound noya hian mishinga nguina le zamna te khurna launa mai baka mi anom ve tlat anga hrina te a hlen thei ti hi ani a hetiang ri hian midvaina hialte a hlen thei thina Neil deGrasse Tyson chuan 18 hertz frequency a hian ri chu kan mit mu nen chuan a in resonate thil reng ridang nena a in resonate chuan chu thil chu a vibrate tir ta thina tutiang chu ichunga a thleng ani chuan imit chuan thil ommi alo chu a om angin a hmuta thin ani Swiss scientist chuan hetiang tharang experience ang hi laboratory a anlo siam chuak ve boka anni chuan robot siamin chuan mishing kut in ati ang chia ti ve turin an ruah mana
chu kut chuan ati tu hnunga chuan a hmaa robot a khoi rual chuan ava khoi ve ta thina ma sela tle ma muang zok hretin hetia an delay hrethian tlarangin aron khoi ang mai khan ati tu te chuan an ngai ta thin ani ati tu te hian an khoi rual deuh thaw hian an thil nor khan an hnunglama an ron nor let vele ti an hrelowa an mit tuam ni in tlarang anga an ngai ta thin ani hei hi tlarang ram thil tam tak nen in zom chi alo ma sela hei hian kan thluakin thil adon son dan le a hriat dan azirin thunun a ol samzia atilang ome achang chuan mi te rin thu ringot po hian thil tam tak aton tir thei thina researcher Joy Nicol abok tlarang omlo ti tu khan mi te hian thla hi an mu thei alo ti televe thung tlat boka asoi dan chuan then khat chuan mumang ang deuh te hian an mu a kan tang har lai borvel te hian a om ol le zual ni in asoya then khata chuan mai mizial kan tiang chi deuh te hi ni in midang lia chuan thil hlo om lam deuh te po an mu thin atibok hetia thla an mu nena in zomna thuk tak nei pakhat chu tuarna wang hi ani boka hetia mangai chan ta te za a somruk vel je thi chuan engtin tin emo an mi ngai chu an mu le thu le an ri te an o te an hria thu zir chianna pakhat chu tar lang hial ani Oliver Second ale khabuzi hallucination atia chuan mumanga emo thil dang manga lungdu kalta te kan mu hian kan torna min chok zang khai alo ti ve boka kan be seina le riruput mang hian thui tak bin hruai thei chin a om ve bok hetia scientist ten uluk taka an chuina tlarang hi a om ti fin fiana kan mu lo tlarang hi a om lo ti ma sela tlarang hi i mulawang ti ero a soi lok thei mi alo thung